Vara hun tha min petu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Vena kan nau hei dai se ron khawma a chang chuan hmai zawm hi ka ti thin a, kan zingah tawng hriat loh maw tawng hrethiam lo pakhat pawh ni se pahnih pawh ni se an lo awm hian aw engmah kan sawi zawng zawng hre ve lo a han han thut tak chu a khuar thlak dawn mang e aw tih kha rilruah hian a awm a mahni a inchan hian a hreawm thin a ni chuvangin ka hmuh atang hian ka rilruin engtin nge aw niang tih kha khan awm a lehlamah Greek tawng hre ve miah lo hi kan zingah hian awm ve leh bawk a, Mizo Mizo tawng ka han pawlh dawn ila lehlam lehlam khan khatiang kha kan nia, tlemin ih eng nge aw eng tawng nge aw hmang ila tih kha ka rilru kha han awm lawk a, amaherawh chu eh eng pawh ni se ih a theih ang angin ih daisei kha kan lo hrilhfiah turah pawh ngai ila. Tichuan vawiinah hian ka rilruah hian sawi duh tam tak a rawn lut a, amaherawh chu chung zingah chuan pakhat ti mai ila, chung zinga ka rilrua tlana ber, tlana ber kan ti dawn em a ni. Tawi tein i tlanglawn, Pathian thu tlanglawn tak kan za, kan sawi fo, kan hriat fo, naupang te na lamina a thawnthu a kan hriat thin a kha. Fapa tlan bo chungchang Luka bung 15 thu hi hei hi vawiinniah hian han chhiar a, kan theih ang tawkin he mi thu hmang hian vawiinniah inpawlna kan nei dawn a nia. A hma lama mi kha kan chhiar lo vang a, amaherawh chu a hnuhnung ber chang atang hian vawiinniah hian ka chhiar dawn a ni. Chu chu Luka bung 15 chang 31, 32 thu hi kan chhiar ange. Tin, ani chuan a hnenah, Ka fapa, ka hnena awm reng i ni alawm. Ka neih zawng zawng hi i ta a ni e. Hlim tak leh lawm taka awm tur awm tur a ni reng alawm. He i nau hi a thi a, a lo nung leh ta a, a bova kan hmu leh ta a ni si a, a ti a, a ti a. Tichuan, Tita Tita hi ka rilruah lo lang a kan ti veng a e chu chu a bik takin bung hnih thu hi a vai chhiar a vai hian ka rilruah hian a awm a amaherawh chu a vai chuan ka chhiar lo ang a tlem te ka chhiar dawn a ni e Tita bung hnih chang 11 leh 12 thu. Hi kan chhiar anga kan kan chhiar zel chuanin a kawh tum a kha e a dang daih pawh ania anga ama erawh chu lak duh lai bik te ka neih vang a ni. Mi zawng zawng hnenah chhandam a chhandamna rawn thlenin Pathian khawngaihna a lo lang ta si a, mi zawng zawng hnenah tih a ni. I khawngaihna chungchang a tichuan Mizo Bible ah hian chang 12 leh 13 hi a then lova hmun khata a ziah avangin chhiar zawh vek a ngai a kan chhiar zo tho ange. Beiseina lawmawm kan Pathian ropui tak chhandamtu Isua Krista ropuina inlarna chu nghakin Pathian ngaihsak lohna leh khawvel chakna te bansanin tunlai khawvelah hian insum leh fel tak leh Pathian ngaihsakin kan awm tur a ni tih min zirtir a. A thu kan chhiar te Lalpan kan zatan malsawm rawh se. Kan hun te hlanin Pathian hmai kun ang u. Khawngaihna khat Lalpa kan lawm e, vawiinni ah hun tha tak mai kan tan i buatsaih leh a. I khawngaihna kan chan hi a ropui lutuk a, Lalpa kan Pathian mihring hian kan sawi fiah thiam lo a ni. Vawiinah pawh kan thusawi turah kan Pathian nangmah zawkin min hrilhfiah sak la, tichuan kan za tan hlawkna pakhat tal kan neih theihna turin nangin malsawm ang che. Lal Isua hming ni hnenah ka rawn hlan e. Amen. I Luka bung 15 thu fapa tlan bo thu kan han tih hian kan rilru a lo awm ber chu he fapa tlan bo chungchang hi a thawn thu hmang pawhin ni sela kan hre em em a. Tichuan kan rilru ah kan mithla kan hmui a tam zawk chu fapa tlan bo a pa in atanga a rochan ID la la chhuak a nuam va chen a kha. Tichuan Pathian hmangaihna lam zawng pawh kan ngaihtuahin a fiah em em mai a, chu mi chungchang chu mitin te hian i sawi nuam pawh kan tia, ngaihthlak nuam pawh kan tia, kan rilruah hian a cham a, kan hre bel hle in ka hria. Amah chu vawiinah i ka sawi duh a chu kha lam pawh kha a ni tho na chungin fa u zawk, fapa upa zawk chana zawk kha vawiin niah hian i sawi hi ka rilruah hian a lang zawk tlat mai a ni. Engvang nge tih chuan hei hi kan ngaihthah em em a, tu nen zawk hian nge aw keimahni nun hi intehkhin ta ila awm ang zawk ang tih kha ka rilruah hian a lo awm. Fapa tlanbo kha a hmasain kan sawi phawt tang a. Fapa tlanboah pawh hian pa hmangaihna nasat zia, a pa khawngaihna, hmangaihna kan sawiin khawngaihna nen hian then hran thei a ni lo va. He hmangaihna leh khawngaihna a kal kawp hian Pathian hi Pathian hmangaihna ringawt ni lo a khawngaihna chang kawp kan nia. Chuvangin Pathian gawihna avanga vawiin ni dinhmun ding thei hi kan ni. Chuvangin fapa tlanbo chungchangah pawh khan Pa hmangaihna nasat zia leh a pana khawngaihna han nasat zia kha kan hmu thei a ni. Chu chu i mahni chanah khan pa ho pawh khan chan han chan ula. Tun angah chuan Pathian hmangaihna leh mihring hmangaihna, nu leh pa hmangaihna te nen hian kan han tehkhin thin a, tehkhin theih tam tak a awm a. A chhan chu thuthlung hluiah pawh Chhiar ta ila Isai ziakah khan kan hmuh kha. Nu in maw a fa hnute hne lai pawh maw a theihnghilh a ni thei e, amah erawh chu maw Pathian erawh chuan min theihnghilh loh zia kha a sawi a. Chu chu engvangin nu in a nu nau hnute hne lai nu nen khan chu Pathian hmangaihna chu va tehkhin kher kher. Lei atanga kan en chuan tehkhin awm ber a ni tlat mai a ni. Nu in fa a hmangaih zia chu nu chu chuan kan hria anga. Chuvangin chu nen chuan a rawn teh khin Amar chu vawiinah chuan nu leh pa hmangaihna nen pawh hian Pathian hmangaihna lo ril lutuk hi nasa lutuk hi teh khin rual loh hian a awm tawh zawk niin ka hria. A chhan chu tunah chuan ringtute zingah ringtu ka ti dawn nge Kristiante zingah pawh hian a awm ta zauh zauh tawh mai. Fati maw lutuk tiangin a awm lo, nu leh pa'n a enkawl thei ngang tawh loh kan tih ang chi te, pa ina fa a hnawh chhuah tak luah luah te pawh hi sawi tur tam tak kha a awm ta. Mahse Pathian chu a ni ta der lo a ni. Chumi kawngah chuan kan ngaihtuah chuan chu chu chuan Pathian hmangin nasat zia kha a hrilhfiah leh zualin ka hria. Fapa tlanbo pawh kha ka rochan ai min pe rawh tia a rochan tur zawng zawng chu a la a. Mahse, ren takin hei hian kan tung nung ang a, thahnem ngai takin hei hian kan pei pung ang a, ka pa hnena ka awm ai ngawt chuan keimahin kan toh del ang a, in leh lo tha nen kan awm ang e tih lam kha a ni lo. Aa, an a pa hnen tang ro a chan zawng zawng an lak takah chuanin lam hla takah a kal a, a ti kher a ni maw? Lam hla takah a va kal a tichuan a va chen ral a, kha kha a thlarau zawng pawhin sawi tur tam tak a awm ang, amaherawh chu Bible a chhiar ang khan lam hla takah a kal a, a va intlak ral i ti mai ang u. Tichuan a tawpah chuan a neih zawng zawng a tlak ral tawh a, tih tur a nei tawh lo, ei tur pawh a nei tawh lo, mi vawk chaw pe ah te khan a inhlawh tawh maw, englo kawm a tih kha. Eng kawm ber nge chu ka hre lo va, vawk chaw chu a ni ngei mai. Khang te pawh kha ei ve tan khan a it tawh a ni. Ril a ṭam tawng khawng chuan chu chu a ni. Ṭam chhawl hi an hre ve maw ka hre lo va, hengah chuan ṭam chhawlna tur hi awm lo em a, pawisa tlem a za pawh lo ni la maw. In kan hawn hman loh pawhin a tam lutuk a, convenient ah kan lut a, a lo awl em em a, kan hmet zeuh a, a lo chhuak a. Ṭam chhawl pawh i awm thei tawh lo a ni. Kan naupan lai ti ve tawh mai ang. Lui kal hrat ngang chu luiah tui pheiah kan kal a, e kan hawng lamah ril an ṭam tuiah kan cheng a ni lengin a tlaiah ka han hawng chu chho hlir ni hek. Tuibual khawthleng han kal tur kha chuan a chho sia. Kan han ṭam chhawl ril a ṭam tak tak mai chu chulah eng nge kan tih ber tih chuan hei kawl bahra hnah lo rawn lawr te kan hmuh chuanin a hei hi chu kawl bahra awm ngei ngei ang kan tia thing zumin kan cho va te reuh te pawh ni sela thian te nen kan inphelh a kan tuai fai kan ei zel kan zawng chho zel kan cho zel khang kha tuna hetia han sawi chuan dawt ang viau a ni der lo a hun lai khan kha a mak der lo keini chauh ti a ni lo. Keini rual naupang zawng zawng tih thin vek a ni. Ei theih zawng zawng hi ei loh hi kan nei lo. Tun anga hei enge vawk chaw tan ata kan lak thin i hin nu nuai la ni lo enge ta ham kan tia mi thur deuh sek khi aw khi te te khi khing te khi kan thliak a kan hik a kan ei mawlh mawlh mai a ni chu chu. kan tih thin a nia. Chuan rilṭam tak tak chuan hei chak kei hi chak ai khawrh peih ka nia. Chak ai kan khawrh a ril a rawn ṭam ui hei chak ai khawrh tura kal pawh ni hek lo. Vak rawh lai mai mai kan tih ang chu naupang nen hlei vak mai mai na na chu changel te hi thing zum in kan kit tawp a a lai no hi kan la kan ei mai khatiang kha ka ti nasa lutuk a ni maw ṭam chhawl tak ṭam chhawl tak tak chuan chuvangin fapa tlan bo in a englo kawm it em em kha a mawh ka ti der lo. Rilṭam tawh khawk ah chuan ei theih loh pawh hi a lo awm lo va maw? Mi hausa vawk a nih te phei chuan a chaw pawh kha tui viau mai thei sin. Ni lo mi Mizoram te phei chuan an vawk chaw pek khuah tui khawp mai a aṭa te an pe a, tui hnai deuh lo a ni a, chuti ang te an ngaihtuah chuan maw? Chu chu ni. Mahse chutah meuh chuan pa in aṭanga chhuak na nana chu a pa in kha chu a va hre chhuak a ni. Chuvangin ama lam aṭang chuan ruahmanna tam tak a nei ka aw ka hawng anga ka pa maw? Fapa ang pawh a lut tur khan an beisei pha tawh lo a ni. Chhiahhlawh ang chauh i chhiahhlawh pakhat angin a ti ngam lek fang a ni. Amarawhchu pa hmangaihna erawh chu ral hla tak atang pawh nitina ka fapa kha engtin nge awm tak ang le, lo hawng ang em le tih thlir reng na nana chuan a fapa hla tak atanga rawn kal kha a lo hmu chat mai a, tichuan a lo kuang kuah a ni tih kha a tawi zawngin sawi ta ila. A fa a pa ngaihdamna kha Ngaihdam a dil vang ni lovin ngaihdam sa a lo ni reng tawh tih kha kan hmu a, chu chu Pathian khawngaihna nasa lutuk kha a nia. Chutah chumi thlenga han pawh tawp chuan khata han pawh tawp tawp kha chuan a ropui khawp mai. A aia ropui vawiin nia kan nun atana pawimawh em em hi a la awm niin kei chuan ka hria. Chu chu enge tih chuan a pa khan kha fapa tlan bo a kha In atanga a chhuahna pawh niang a nih loh leh a va hmuh hmuh kha a va lei khawlai atanga a va chhar pawh niang. Mahse chutiang khawpa ril ṭam tawh mang ang tawh chuan thawmhnaw ṭha inbel tur pawh nei tawh lova a hlui nen bawk khan a rawn let leh a ngai a. Ṭet hnuang bal tak a ni maithei. A pa hmangaihna chuan kha a bal tawpa zawng zawng nen khan a hmangaih kan ti na chungin amah nena inpawm hlen tawh tur erawh chuan kha bal kha a pa khan a silfai hmasak zet a nia aw. Chu lai te chu Pathian hmangaihna hian tawp zawng zawng kan nihna ang ang hian min pawm kan tih rualin inchhung a lut tur khan a kawr hlui nen a luh tir lo tih erawh hi chu kan hriat a pawimawh. A thlak sak tlat a ni. Chu chu Bible a inziak silhfen hlui khan a luh tir miah lo. Kha keimahin ka ngaihtuah i Patlan bo kha a pan a ngaidam a, a dik e. Amaherawh chu a silhfen erawh chu a thlak sak a, aia tha zawkin a thlak sak a ni maw? A thlak sak tih maiah khan a a tawp em mai tih mai a ni lo va. A fapa kha a hmangaih em vangin thawmhnaw thar a bel sak duh tih mai a ni lo. Kha a hluipui nen khan a pa nena inzawm kha a theih vek loh. Chuvangin a hluia kha chu paih phawt hi a lo ngai a ni. Chuvang silhfen thar kha a mamawh ngei ngei. A pa khan silhfen thar nen lo kha chuan a fapa kha inchhung a luh tir tlat lo a ni. A pheikhawk thleng khan a thlak sak vek. Inchhung a pa nena nitin awm khawm tawh tur chuan chu chu a lo mamawh tlat mai a ni. Chu chu keimahni hian in en ta ila, kan pa nena nitina inpawl tur hian maw thianghlimna te hi a lo ngai tih kha Lalpa hian chu chu min lo en hi a lo nia. Mahse chutah chuan keiman ka inti thianghlim teng a ka that hma loh chu tih lampang erawh chu a lo ni lo. Mawhphurhna a laksak tawh avangin a thawmhnaw a silhfen tur zawng zawng kha a pa in a ruahman vek. Keini pa ina min ruahman sak hi vawiin ah hian eng nge? Fapa Isua Krista a ni. Chu mai a ni lo. Nitin a kan hman atan chuan Thlarau Thianghlim hi a ni tlat mai a ni. Chuvang kha silhfen thar nen khan a fapa tan a duh tawk a khawsa kha chu a rem tawhin ka ring miah lo. Mahse kha fapa tan bo kha silhfen thar a awm tawh hnuah khan Bible a ziah chhunzawm lo vangin a pa kha phatsan tawh miah lo, a chhuak tawh miah lo, a sual tawh miah lo tih lampang erawh chu ka hre lo va. Mihring ve tho a nih avangin a a pa duh lo zawng lo tih zauh chang te chu a awm pawh awm mahna. Mahse khatah khan i ka va hmuh chian pui em em chu silhfen thara inthuam tawh fapa kha a pa duh loh zawng, a pa rilrem loh zawng tak a lo va ti. palh hlauh a nih pawhin hriattirtu hi chu a nei rang khawpin ka ring. Vawinia keini pawh hi chu chu kan nei vek a ni. Lalpa nena nitina khawsa thin, Lalpa be thin, Pathian nena inzawmna nghet tak kan nih chuan Pathian duh loh zawng hi kan ti miah lo a ni lo. Amaherawhchu hriattirtu hi a lo thleng zat zel chu Thlarau Thianghlim a ni. Thlarau Thianghlimin keimahni thiam loh min rawn chantir chuan ringtu tan a hrehawm em em mai a ni. Pathian hnenah khian inthlahrung lek lova ka pa tia han au hi a hrehawm a ni. Mahse chutah chuan englai pawhin thisen hnathawh ropui lutuk hi a lo lang thin a. Pa khian fapa thisen avang hian min ngaidam a ni tih hriatna hian Pathian hnenah ngaihdam min dil tir a. Chutah chuan chu sual chu ngaihdam kan nih ve leh Pathian nen kan lo inrem leh thin a ni. Kan lo inzawm leh thin a ni. Chu chu a pawimawh lutuk a. Thlarau Thianghlim hi thiam loh min chantirtu a nia, thiam min chantirtu pawh a ni bawk. Chuvan Pa nena kan inzawmna a ngheh that hi chuan a hlimawm em em mai a ni. Chuvangin kha fapa a kha chutianga a pa nena hlim taka awm tawh tur chuan a silhfen hlui kha a pa khan a rem ti tlat lo. Silhfen tharin a thuam a ni. Vawinia hian keini pawh hi silhfen thar a inthuam kan nih hi a van pawimawh e. Chu chu keiman khawi Lalpa silhfen thar min pe rawh tih lampang pawh ni tawh lo va, amah hian silhfen thar intan ka buatsaih a nia tih khi Lalpa hian min hrilh zawk a ni. Chu chu a pawimawh. Tichuan fapa naupang zawk kha chuan fapa tan bo ah kha chuan buaina tur vak kha a awm lo va, a pa hmangaihna nasat em avangin khati khan a zo mai a ang. Amaherawh chu kha dinhmun a ding pawha tam tak kan awm ang a, mahse vawinia hian mi tam tak te chu Kristian chhungkua atang, nu leh pa ringtu tha tak atang, tawngtaina in atanga rawn chhuak te pawh tam tak kan awm ang. Chuvangin a chang chuan Pathian hnathawh hi awm lo ang maia kan hriat chang hei i fapa tlan bo ah kha chuan a lansarh em avang khan a hriat theih a ri a ri luai luai chi khan a ni tlat mai a ni. A rawn hawng a, a pa in a lo hmu a, a lo pawm a maw? Hun rei tak bo tawh nih avang khan a thi tawh hial emaw a tih kha. A u hnenah te phei chuan i nau hi a thi a lo tho leh nih hi a ti a lo nung leh nih hi a tih kha. Chuvangin chutiang khawpa an lo ngaih tawh a nih avang khan an hlim em a, chhiahhlawh te hnenah khan maw bawng thau ber kha a talh tir a, tichuan a ri lui lui chi khan an lawm tlat a ni, a langsar bik. Mahse fapa u zawk erawh chu a u zawk erawh chu a pa ina awm reng kha a ni. Pa inah hian kan awm reng a, mahse chutah chuan kan chan lohah hian kan ngai tlat thin. Chu chu pa lam fel loh ni lovin keimahni lam fel loh hi a lo ni thin. A naupa a rawn hawng a, tichuan a upa chu lo atang lo lam atang a rawn hawng ve leh a, ani chu hnathawk a kal a ni maw? Hnathawk a kal a ni. Amah pawh a rim hi a inti em em. A pa tan khan hna hna tha thawkah pawh a inngai. Pakhat chu vak bo a ni. A ni erawh chu lo lama hnathawk a ni. A rawn hawng a, Enge chu thawm chu enge tia chhiahhlawh ten e i nau kha a lo hawng a, i pa in chutiang khatiang chuan maw bawngte talh sak a, ruai ropui taka buatsaih sak a ni tih khan e a ni tak maw tia lawm tak ruang a u kha a lawm lo tlat mai, a thin ur em em mai a ni. Chuvangin kei chu a ti. Heti khawp hian na tin a thinur a lut duh ta lo a Bible chhunga ziah kan chhiar. Nimahsela ani chuan a pa hnenah ngawi rawh kum khaw hei leh chen hi ka chawm chia maw a pa hnenah thusawi i thu lah hi ka awih lo ngai si lo va ka thiante nena hlimna ka siamna turin kelte pawh mi pe ngai si lo va nimahsela he i fapa nawhchi zuarte hnena i sum ei ral vek tu hi a lo haw ve leh ama tan sebawng no thau tak kha i lo talh sak vei a, a ti a, a chhang a, a ti kha. A lawm lo em em mai a ni. Ani chu a vak bawh a duh tawkin nuam a va chen a, mahse a lo hawng ta cheng a, ani erawh chu nasa takin i lo lawm a, sebawng no thau tak te i lo talh vel a, i lo tak talh sak vel a, a ti. Chutah tak mai chuan a pa ina thusawi khan a ropui em em mai chu, Ka fapa! Maw? Ka hnena awm reng i nia lawm. Pathian hmangaihna hi a bias lo, helam chauh hi a ni lo. Mi zawng zawng chhandama awmah leh a thutak hria a duh a ni a ti tlat a ni. Chuvangin mi zawng zawng hi a huam nasat zia chu fapa upa zawk khan a hrethiam lo mai a ni. Chuvang a pa in, Ka fapa, ka hnena awm reng i ni alawm. Ka neih zawng zawng hi i ta a ni. Engah nge a neih zawng zawng, a pa neih zawng zawng kha a ta ang khan a lo en ngai lo reng reng. Chuvang kei lem heti khawp hian hna ka thawk hah a, mahse ka pa hian ran pawh min talh ngai lo maw, kel te pakhat pawh min pa ngai lo, ka thiante nena kan tihhlimna tur pawh min ngaihtuah ngai lo. A lo indah hrang daih a ni. A pa chhungkua a ni tih kha amah leh amah kha a lo inhre lo a ni. Mahse a pa in engtin nge tih? Nang te chu ka hnena awm reng hi i nia. Ka neih zawng zawng hi i ta alawm. Hlim tak leh lawm taka awm tur i ni. A dik ti ru. Vanah keini pawh chu kan chan ve lo hian kan ngai thin. Min malsawmna an dawng, an ni leh enga ti nge kan va ti kan va tia. Kan chan ve tur tho a ni. Misual te bik chauh kha va va hmangaih ni hleinem. Keini te phei chu ka neih zawng zawng hi in ta a ni e min tih sa kha nia hmang tur alawm kan nih mai a. Mahse chu chu kan inhre thin lo. Kan ta ve loh hian kan ngai a, mite chan turah hian kan ngai a mahse a lo ni miah lo. Pa hnena cheng reng kan nih chuan maw in la hrang tur kan ni hleinem a huam vek alawm kan tan ania nih ni maw chuvangin sual taka va awm a rawn let leh kher tur kha ni lovin pa hnena cheng sa kan nih chuan rinawm takin kan cheng a kan pa neih hi kan chen ve mai tur a ni hlim takin kan awm ve mai tur kha a lo ni zawk tih kha Bible ah hian min hmuh tir a ni. Chuvan Pathian khawngaihna hi a bik hian a lo awm lo va, saw lam bikah emaw he lam bikah hian a lo ni lo va, mi zawng zawng tan hian a lo ni tlat mai a ni. Amaherawhchu chu khami mahni tana la lut thiam apiang te tan khan a lo ni ber mai. Pathian hauhsakna kan tih te hi a hauhsak ren rual lo kan tia, a hmang thiam piang hnenah hian a lo nia. Amaherawhchu chutah chuan Pathian ropuina tur pawh tel lo, mahni tangma siamna ringawt a nih erawh chuan kan chhiatna tur a nih avang Lalpa'n a phal lo chu erawh chu. Chumi ni lo chuan Lalpa ropuina a nih chuan Pathian hian a lo phal lutuk a ni. Chung zawng zawng pawh chu eng nge tih chuan Pathian khawngaihna a ni. Chuan Pathian khawngaihna hriatfiah hi a lo va han tul ve aw tih hi. Pathian khawngaihna hrefiahtute nun hi entai la, kha kan sawi ang khan fapa tlan bo kha a lo hawng a, a pa hnen atanga a tal chhuah leh thu hi kan hre lo va. Khawngaihna kha a hriat chian tak tak chuan a tal chhuakin ka ring lo va, a lo tal chhuak a nih pawhin a rei lo viauin ka ring a ni, a inchhir thuai ang ka ring. Chuvangin khawngaihna chang fiahtute chuan Pathian hi a phatsan theih tawh lo a ni. A khawngaihna min delh hi a rih tawh em avangin. Chutah chuan lungawina pawh hi a lo awm sam lutuk a ni. Tisa a kan let apiang hian mihringah hian duhamna kan tih te hi a lo nasa thin a ni. Maw a lo nasa thin. Chu khawngaihna changtute ah chuan michina tita kan chhiar te kha kan kan chhunzawm leh lawk anga. Mi zawng zawng hnena chhandamna rawn thlenin Pathian khawngaihna a lo lang ta si a, sawifiah a ngai lo. Lal Isua hnathawh kan hre vek a. Beiseina lawmawm kan Pathian ropui tak chhandamtu Isua Krista ropuina inlarna chu kha lampang kha chu Josepa chanah dah ang a subject a nia, kan hrilhfiah kher lo ang a. Mahse, ka sawi duh tak zawk erawh chu. Pathian ngaihsak lohna leh khawvel changna te bansanin tunlai khawvelah hian insum leh fel takin Pathian ngaihsakin kan awm tur a ni tih min zirtir. Chu chu min zirtirna Pathian thuna a tum chu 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 a ni. Chuvangin Pathian khawngaihna kan hriatfiah tawh chuan kan kalna tur kawng chu eng nge ni ta tih kha a hriat theih ta em em mai a ni. Hei ringtute hi tawngtai tur kan nia. Tichuan kawng hrang hrang hian tawngtaina te hi mi tam tak pawn an hmang a, kan hmang thin a ni. Tichuan kan ram tana ram danga awm te tan chuan a neiten sum leh pai tam tak ten an vur a, theihpatawp tan an la. Chutiang ti ve thei lo te pawhin tawngtaina hmangin theihpatawpin ram tan tiin an inpe ve. Chu chu keini pawhina kan tih theih tawk chu tawngtaina a ni. Chutiang chuan tawngtaina hi kan nei ve thin a. Chutah chuan mahni kan tawngtai a, Australia awm U Zawmi thusawi kha. ka rilruah hian a tla na em em a, chutah chuan thu tawi te hi kan hriat ang ang hi kan sawi thin, kan share khawm thin a, chutah chuan rawn sawi chu mahni lawkah khan Australia rawngbawltu Frederick-a kha an rawih kha kan hria ang a, khatah khan a ti, damna beiseiin hmun hla tak tak atang hianin awi pitar te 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 hian an rawn pan a a ti. Pathian chuan an ngaithla tak tak chu awi an hlim lutuk a, chutah chuan an sawi chu a ti maw? An sawi chu damna duin kan lo kal a mahse kan dam lo mah ila pawi kan ti tawh lo ve a ti. Pathian hnathawh an ropui zia chu chu a ni. Taksa damna duhin an lo kal. Amaherawh chu taksa damna aia pawimawh zawk an han hmuh chinah chuan an taksa kha chu dam kher lo mahse anmahniah khan an hlim tawh hrim hrim, hlawhtling kha an ti em em mai a ni. Vawiin nia ringtu thei chu chu a ni maw? Pathian khawngaihna hrefiahtu chuan a phena mi hi a zawng a zawng lo. Pathian khawngaihna a chanah khan a lawm mai a ni. Chu chuan a nawr kal mai, chu chuan a ti che mai hi a lo ni. Chu chu kan hmuh fiah hi a pawimawh hle in ka hria. Kha thusawi te kha a tawi teh lul nen keimah chuan awmzia nei hle mai. Vawinia chuan chi hrang hrang khawvela kan awm chhung chuan kan zawng dawn a nia, sum leh pai pawh kan zawng dawn a nia, a tha em a tha vek. Amaherawh chu Pathian khawngaihna i hmuh fuh tak tak chuan khang zawng zawng chu a chhung a awm vek a ni tih kha i hria ang a, khamiah khan i rilru zawng zawng i seng lo vang maw? Engvang nge? E ka fapa nang te chu ka hnena awm reng i nia, ka neih zawng zawng hi i ta vek alawm. Tih kha kha kan chan a chu a ni, vawinia kan chan a hi a ni. Chuvangin midang chan ah i ngai lo ang, hei hi kan chan a nia a ni ni. Chuti a nih chuan enge khawvelah hian kan buaina fak tur awm? Awm lo. Pathian khawngaihna ah hian Pathian kan fak mai tur hi a lo ni zawk a ni. Chutah chuan a thawktu dik tak Pathian hian Thlarau Thianghlim hmangin a mi thei min kan hna hi a lo thawk mai thin a ni tih hi vawinia kan hriat thar atan ka duh em em a. Chu chu Le kan sawi ni sela. Chuvang vawinia enge keinina vawini kan nitin nun tan kan mamawh ber kan in hre theuh ang. Lalpa atanga pen hi a hlauhawm ber a. Kan nun kawng hruaitu atan thufing tam tak a awm ang chung zawng zawng aia tha chu Pathian thu hi a ni. Min hruaitu atan hei aia tha hi a awm lo. Mihring thufing tak tak a awm ang, thurawn tha tak tak pawh kan hmu ang. Mahse chung zawng zawng chu a fing ber em, a fel ber em han ngaihtuah ila, a fel ber lo, a fing ber lo tlat. Pathian thu hi daw thei lo a ni maw? Englai man a daw thei lo. Chuvangin a dan zawng zawng helai hi a awm a, chu chu Lalpa dan zawm that zia. E Sam chiak ah phei chuan oi a tam lutuk thufingah te a tam lutuk maw heng zawng zawng hi keini ai mifing pui pui Lalpa hnung zui hmasa tena an kal kawng a hi khawi atang hian lo pen lo ti chuan Bible atang hian lo peng lo alawm male chuvangin Pathian thu an kal phawt chuan khang zawng zawng te kha lungkham tur hi a lo awm reng reng lo khawvelah hian tih hi vawiin niah hian kan hmuh chiah la pawimawh hle in ka hria keimahni nun theuhah hian Pathian nin hmun a chan tam hi a pawimawh ber a. Pathian hmun chan tam tur chuan hmun tam tak keimah hian Pathian a luah tur chuan enge ka ngaihtuah thin, enge ka tih thin tih zawng zawng kha a lo pawimawh ta a ni. Nitin inchikna tur zel kha a lo nia. Mahni nun kan inchik chuan bula mite nun kha a chik hman tawh loh. Engvangin chuan Pathian thu hi mi tan a ni lo, nangmah tan a ni, keimah tan chauh a ni maw? Chuvangin Chumi hnuah chauh chuan a rah chhuah a kha mite hian zar an lo zo thin zawk hi a lo nia. Kan rah chhuah hmain midang tan a la ni lo, keimahni tan hi a ni zel. Chuvangin Lalpa keimah hian engtin nge hna a thawh? Pathianin kei hi eng atan nge min hman dawn, engti turin nge min duh tih zawng zawng hi a thuah hian a awm vek a. Chuvangin kan kawm ngeih ber atana kan hman phawt chuan kan kawng tur hi Lalpa hianin min kawhhmuh sa vek a nia, a lo hlauhawm hran lo. Chuvangin Lalpa atang hian a thu atang hian i peng lo ang u, ngil takin i kal ang u, chutah chuan a him ber maw, a him ber. Chuan Lalpa atang kan pen bo lohna turin, Lalpa nena inzawmna nghet tak kan neih theihna turin enge pawimawh thianghlimna te hi kan sawi kan sawi a, tunlai chu a hmun tin mai hian hei hi an lo uar tawh a, a lo pawimawh tak meuh meuh mai a ni. Chuvan silfen hlui tihah hian a tam dawn lutuk, lang thei zawng zawng pawh hi a tel ang ka ring. Heng zawng zawng te pawh hi a lo tel vek tawh. Mi hi an fimkhur tawh khawvelah hian maw? Engvang nge tih chuan sual hi sual lian pui pui ni tawh lo. Mihringin Pathian nena kan hmelmakna tura a hmanrua hi a te tawh lutuk a chuvang a ni. Chuvang fimkhur hi a lo ngai tawh hle mai a, thianghlimna lamah pawh hian nasa taka ke hi kan pen hi a lo ngai tawh a ni tih kha vawiinnia kan za kan hriat atan kan sawi theih te chu ni mai sela, Lalpan a thute kan za atan malsawm rawh se.